ole phir u nau khong ei thak maramate u nau chanchin bungli na marama po chuan ni e abuai thak don thlat mai nula la khan rammuana emo miti a mi han chel vela athin rim akal tau pha ngong ngong le nga la azia lo ngot mai alo ti ve a kan nui aza a kan nui mai ni rammuana te omna lampanin chaktawin kan kala mi in an be boile ang ti hlavin marama chu akal kun de nga ya hoipo a hoi du to lo rammuana te omna kan thlen don hnai chuan min ron tok zong hian vai tlangwal pakhat hi alo phei chat chata kan han in tok che chu vai tlangwal chuan oh my dear how are you where are you come from ti in marama chu aron hriat biak le ta thlat maya chi baite abuka anui sen sen le ngala marama chuan I am quite well a han ti ve ngota a hriat ngai mi ani lo awang in excuse me please who are you ati le taringota chuta vai tlangwal mel hlim tak chu adul ngal roya makti tak hian you know me well you and I are in the same class I know you well ati a marama chu a en ran maya marama ti ngai na hello chuan let's go to Purova house and let's have a conversation at there anti ringota vai tlangwal chu abu ngata kan kalta a Purovate gate kan thlen don chuan rammuana chuan min lo muaka min mu vele ban aron vai lo lova keini po in kan vai ve a gate chu kan thlengta a vai tlangwal chuan rammuana a mu vele ading chota abulakal rammoya nen chuan makti em hian a entona tongna chang po a hrelok lova chuta chumbung angreng tak hian that's why two person but one face atitaringota phung mu ang mai hian ading tarenga rammuana chuan avai thian pa chu aron hnaya thil om zia zong zong a hril ta veka chuta vai tlangwal chu anui azalutuka alo nui ta hok hok maya keini po kan nui alo za ve a kan vai mai chuan gate bula chuan kan nui ta tlora kan nui thom hria in purvanu bui chu pona alo chuaka minnon awa ingtizia nge ni ta lo lu ta che u male aron ti a lanui ki chung chuan in chunga kan lut ta a chuta po chuan kan lanui zui reng thowa kan vai thian pa la chuan purvanu pui ne na kapi that's true man how wonderful true person but one face ati a alo ni kia maya tlema kan nui za are de nu chuan kan len vel na a kan thil ton dan te chu kan soita a nula pakhat kan ti lung oi lo thu ka soi lai chuan rammuana chu alo nui kura rammoya po chuan aboi thak tak ani keila chuan angai na ka hrelo na samaya nula la chuan min vin pha rep le ngala ila hria ang ti in akal taw hong mai sin alo ti ve a rammuana chu zak ang reng deuh si hian alo nui seka engma phei chu a soilo thil dang po soi hlei thei to lovin kan thil ton hlir mai chu kan phul puya kan nui azatlang boka kan nui ngek maya kan pila anui aza vai tlangwal la chuti bok mitui tlap hongin kan nui ani chutia kan nui tlo lai chuan kongka anron kikar kara kan pi chuan lo leng ro u ativata pon lama mi te chuan kong anron honga kalkonga kan nula to ngei kha alo lut a anunga thian pakhatin aron zui boka an lo lut chu rammuana chuan thutna turte alo ko mo a an thut fel nu chuan nula chu a han hoi vela keile rammoya thudun chu min ron muta a chuta rammuana chu a han en le a en ton ta chena mak ati mel le maya mit khap lek lo hian rammoya chu aron en fanga rammuana chu a han en le a chuta ke chuan mami achiang to em ka han ti a nula chu a then suka rammuana hena tunge ni ti pa in rammoya chu a koka rammuana chuan ka unau pa ani hi ati a engkim a hril fia ta veka nula chuan mi aron ena min lo ngai thiamang cheu an in ang ema ka hai ani e atita a in thiam lo du su idin huna ding ni ila iti ang thowin kative nge yang kalau tita a thlani zet chu bopal khopuya ka omta a putluang ate nu pa in min ngen na tongkam tha o min maramate u naw thak lel na puru reng chungin ka cham ta renga maramate result alo chuaka thatakin an pasa rammuana po pakhat na ni in subject pathuma distinction amua
subject pahnia letter amobok ti thu phone atangin kan ria a rammoya po in mathematics english le history a letter mo in subject pahnia distinction amoboka alomna thingpui ruai tuinai tak putluangan abuat saya ni khachu khwa alum deuh awang in ina ka om ni lenga ti turfak a om lo awang in kan pi hovin kat kan khelvel mai maya putluanga chu anhalama akala maramale kei kan pi le afate pathum chau kan oma tlailam dar thum aritrep to a telephone aron ral ral maya kapi alak lo awang in an fanu upaberin alo chon wata hello tunge ni ati a le lamami in putluanga omem aron ti chuan omlo office akal ti in achang wata inuwa omem a om chuan kavan bedu em aron ti le a kan pi chuan phone receiver chu ala a achang ta a purova IPS thian nu kani a kan in atangin karon phone che ani lo ngai tharo thupoi mo tak ani rammoya a omem aron ti le phota ome enge ni ta ti in a han chang thuaya tuna chi khan rammuana chu police in an ron hruaya thana lam an pan pui a han ti chawa kan pi chu ameng phok ta hra mai akutin min ron huya abula chuan kan tlan khom wata kan ngai a thalo tlang le maya eng thu tak ni angmo kan ti lai chuan kan pi chuan aron betu hne na enge a omzia eng ti zia nge eng wang nge eng thilpoi nge omta ti a mang ang o taka a han zo chuan kan thin a phuzok hloma beng kan lo chikar maya pong sual thil ani ome ti a le lama mi in aron ti chuan enge a omzia kan pi chuan ati a kala chiang big lo rammuanan nula aswal ni in an soya police in an ron man ngal tamai si ani ti in aron chang le a khonge purova ti in azot thoya nimin khan new delhi akala antile maya engtika nge alo hodon ti a azo chuan naktu ka alati chau mai si a engtin nge ni ang kan pa a om si lo ti in beidong o takin a han chang le a han hril vat ula tin a thei thei lo phei vat te u ani o ti in kan pi chuan phone chu ada ta a kan vai chuan kan mengui talap maya angai na kan hrelo tlang in kan thil hriat chuan min bar khai chiang le mai pong sual thila rammuana chu police in an mana thil ni thei ni a karuat thei lo marama nungchang le zeizia han enin chutiang ti du tura kangai lo thil dik lo eng emo a om ani nge yang kan pi chuan putluanga phone number chu a han tuai ver thuai thuaya le lam atang chuan an ron chang wata an pa o nge in enge ni ta aron ti a an nu chuan ilo ho lok manem ti in a han bia a putluanga chuan enge ni ta a ti in rethiam lo mel che thian aron changa rammuana police in an man ti tu na che khan kan ria a api in phone in min ron thrilani ti in chanchin chu a han hril thuai thuaya rammuana a an ron ti le he ho a o ti chawin a changa eng ti ziange ti in aron zot le a pong sual thila ani ome lo ho thei lokla a tha ang I manangem ti in a han zot le wata ole kalokal nga le phone chu an ti top ta nga la reilote a putluanga chu alo thleng thuaya alo thlen vele kan pi chuan phone atanga a thuriat dan song song chu a hril ngal zung sunga a soizo chuan purwate in lama va phei watla a tha ang ati a kan pu chuan keile rammoya chu kalve turin min ti a kan in siam sok soka purwate in lampan chuan kan tlan ta zar sara dar kar khat tinglo dewa kan thleng pheita a kan thlen vele putluanga chuan purova nupui chu thil omzia azot ngala purova nupui chuan hetiang hian thil lo thlen dan tlang pui chu a soita a dar ni le achan vevel khan police inspector hovin constable pali an lo lut thut maya chibai minbuka nidanga po kan pa ron throi tu police an local fofa chutia an ron lut po chu eng huwa ma kangai lova ma se karin lo deuh main inspector chuan kapi khonge in naw rammuana a om nula asuala police a report alo luta kan ron hruai don ani ati tamaya ka phuzok mai nge nge a in hriat sual ani lo mo rammuana chuan chutiang ati lawang chutiang ti turmi po ani lo kati a kalo tang ve na samaya inspector chuan kapi report alo lut tlat si alom address po kan pu ro thang liana IPS hi an care of nge nge ani kapi engpo ni se report alo lu miau si awang in dan angin kan hruai ve photanga
thu te kan zot anga thil ti sual lo ani chuan aron chuak le mayang kan purova lo ho huna engkim a fel mayang hoi hom tak hian an ti ta zel mai si a ti chuan rammuan chu aru matangin alo chuaka thil om dan chu ka han hrilta a arin lo deuh maya chu tiang thil a om ta chu angaina a hriat lo mel khop maya athin po arim maidona ma se a in ngai tu a fim le thuaya mitmeng pa ngai tak hian police hola hi dot thu a an boi pe hrepa ati a azam lo mel khop mai inspector ne na chuan ani hruai ula khut ero chu chete po in thak su ang cheu dot mai ani vai chuan apoi hle ang ani maram zui phot mai te engma hlau tur a om lowang kati a police te chuan an hruai chuak ta a an liam ve le karon phone wat cheu ani ti in thil thlen dan tlang pui chu a han soi tap dapa a soi zo chuan putluang a chuan thana a chuan kawakal photange ati a keile purovanu pui chu kalve tur le rammoya ero chu kalve lo tur in ati a kan in siama kan kal tanga la thana kan pathen chuan police ho chuan putluang a chu za takin chibai an lo buk hloma putluang a chuan thana oc ne na khonge rammuana inda ati ngal tong maya oc chuan thana lockup lam chu akoka solaya son ati a putluang a chuan lockup lam apan ngala kan zui ve zela oc po chuan a zui boka rammuana chu lockup chunga chuan kho har mel deuh hian alo thu a min mu ve le athawa anui deuh saka azam lo mel le in ka hria ke chuan maram a hri omem kati ngal ngota ani chuan hri om lo ve ma se a kho har thlak deuh ani alo ti a putluanga chuan maram an hek na chele an report hi adikem ti in azota rammuana chuan amak khop mai report the lut tu chuan a phua chop thiam hle mai ati du lek chawa amit meng atang chuan ati sual lo ti alang chiang hle in ka hria putluanga chuan in nam hnoi mi alo mo ti in a han zot le a rammuana chuan in nam hnoi tur po in thilton engma ka nei lo dot ngel ngana min report tu chuan tuna hian ti sual a in ti hle ta ve ang ati le maya report the lut tu hi rin inayem ti a azo chuan rin tur po ka hремai lo ati a chuta putluanga chuan oc chu a ena a hne na report chu engtika nge indon ti in a han zot ve le thunga oc chuan choma dar so pakhat le chan ve vel ani lekha an ronda lai tak chuan kalo om lova dar som pahni a office kaluta dokana chu lekha chu faila an loda a ka han ena police pakhat ne na tu ronda nge ti ka zota ani chuan naupang ronda ani thule dar som pakhat le achan ve vela an mu thu asoya ati a report tu ming a in ziakem ti in a han zot le thoya ziake mizo meichia ani rin pui ti in a in ziak rin pui chuan a thian nu chu rammuan nan apong sual ni in aron ziak ti in a chang thuaya a report tu chu thu in zot to em medical certificate te an neem ti in a han zot le a kapu chung chu kan langai tu me kani a report tu te chu khoya nge an oma engmi nge an ni kan la hrelowa kan dap vel me ka thudik ani po kan ring me ulo ani ti in alo changa engkim uluk takin ti ang cheu aron report tu po arang the ang perin zong chuak ula thudik mu chu athoi tu mang cheu tin ei tur po thatak lo pe ula lo ngai sak thawi wang cheu ti in thu pe o tak hianin a han ti le a ole kapu ti in oc chuan rang takin a chang hala putluanga chuan maram hne na maram kan ho san to mayang che hlim takin lo omro a fel thuai mayang hre om lo ti reng reng su ang che ati a maram chuan minron ngai tu reng reng su kazam lo chiang khop mai rin pui te chu report the lu tu an ni chuan ka hriat mi tak an ni in man chuan an chen na vakal ula vazot chiang te u engtizia a an ni ber kherin dot ngel ngan ngat manga min hek te tlak chule makkatingwat mai alo ti a an omna veng le an omna in nei tu pa ming chu a hril tangal veka putluanga chuan sana abi soka engtin nge rin pui chu i hriata a han ti le a sikul kal ho kan ni alom kan class ain anga alo ti a thana atang chuan kan chuak tangala marama soi rin pui omna veng lampan chuan chak dewin kan tlan ta a minute som emolek kan tlan nu a rin pui te omna in chu kan thleng ta a in nei tu pa chu tuala alo oma motor atanga kan chuk chu
makti om te hian min lo thlir do dowa putluanga amu vele aron pan pheya nui ver ver chungin chibai abuka engtizia a atlaya local nge inni engthil poimo nge omta alo ti sok soka hepa hi tunma kumthum kalta khan Mizoram po alo omto thina Central Sarkar Nuaya Public Information Bureau PIBA Information and Public Relation Officer na athoka kumnga lai Mizoram a om nu'a bopal muna hian transfer ani a tuna an chen na in hi Tourism Department ta ani a office le residential atana man ngal ani baka achong noi berle chungber hi tourist lots atan man ani bok awai in chong thum ani thenna tur mu mal nei loten an ron pan thina hepa hian nei tu chan changin he in hi alo en kola mi khwalte alo dong song thin ani chupa ne na chuan putluanga chuan heta hian mizo meichia an cheng ve em ti in a han zot ngal tong maya o cheng ve thi ne alo ti thuaya tunge anni ti in rang takin a han zot le a rin pui te thian dun anni ma se tuna tak hi chuan an om to lo an ho to ti in alo chang ve le maya engtika nge an ho ti in makti om takin a han zot le ngala vo in chunda som pani khan silchar panin thlona in an chuak ta ani kha an lo kir le angem ti in a han zot le a chupa chuanin ka hrelo le ti rengotin a changa chupa mit meng chu putluanga chuan ngun takin a ena college an tran trep to si a engtia hole mai nge anni ti in a han zot le a ho atul thut mai kan ho don an ti a anin siama an chuak ta ngal mai ani kha ti in alo chang le a bungro nu chi an neem ti in putluanga chuan a han zot le a nei lo ani ang an room po a ruak fekin ka ria ati a putluanga chuan en mai te ang u ati a rin puite pindan lu a chuan kan lu chhota a khum pakhat mi pahnih thol taka mut theina tur le dokan pakhat le chair pahnih ba ka wardrobe lian fak lo pakhat alo oma chu zong chu kan thil mu chu ani mai rei om lovin chu ta tang chuan kan chuak le ngal thuaya purawate omna lampanin kan tlan ho le ta a rammoya kan hu chia chu kan lama putluanga te chen na lampanin kan tlan le ngal char chara zandar sari le achan ve vela kan thleng phei ve ta rama atuk chanchin bu sang sang chuaka chuan headline na mangin pong sual thu buai pulisa putlu ani ti in ramwana thalak nen an ron chua ta chuai maya chu thil chu mu a re om kher mai chumi nu ani ni na tuk thuan e khama chuan phone alo riral rala putluanga chuan receiver chu ala fata hello khoi treng nge ati a putluanga alo ni a purawa chuan phone a chhelo maya karon be theilok lo che ani ni zanda ru le chan ve khan kalo thlenga nimin pi a rammona chungchanga ilo len phei thu te kalo ria a lo in ngai tu a boy su ang cheu engkim a fel vek mayang voina thilkal mang kalo en ange aron ti a putluanga chuan a tha e ma se report tu te an om thlat lo maya engtin nge ni ang ati a purwa chuan chu a boi thak na tur ani engpo ni se magistrate ne na roi phot a tha anga ma se report tu te an om ve si lo chuan pending atul mayang ti a lo om aron ti a report tu te ber an om lo chuan bela chua thei mai ani long mo putluangan ati chuan thei mai om tak ania ma se bel po angai lo mai thei thiam na chu engma wak ati lo che kang aron ti le a putluanga chuan ikuta engkim kan da e voina rammoy le khuma an lo leng phayang keipo ka local man mai thei a han ti a purwa chuan ni e a fel mayang ani o aron ti a an in biak na chu an ti top ta a kan lo ruam man lok angin so e kham fel zen zona maramanen chuan purawate in lampanin kan chuak ta a putluanga motor pakhat jok kan manga kan tlan chara kan fathlen chuan purawa chu office lama a local man to a anu puile an fa te pahni chau an lo oma kan thlen ve le purawa nu pui chuan enteu hei tun lok khan dak in pui atangin lekha hi minron pe a khoi atanga ron thon nge mo ni don ni ti pa in envelope thun ramwana mingziak chuan na chu min mu tira rammoya chuan alo la fata tu ron thon chu ni angmo ilo hon sak mayang u ati a u naw pa berin ati si chuan a poilowang kaloti a kan hongta a aron thon tu mingziak chu ka han en masapera rin pui le a thian nu ti alo in ziak tlat maya makti takin kan han in en he ho a
mara ma chuan a chiar ta a midang chuan ngun takin kan lo ngai thlakara hetiang hian alo inziaka thian du tak rammuana ama saberin rilrufim tak puchunga inena kan thuron zia hi rilrufim tak puchung bokin min lo chiar so sak tur in ikhongai na sang ber kan dile tuna hian police kuta yom to nge yang ti le police te chuan thu an zot che in an chai boi hle to ang che ti kan ringa kan suang to ana mi thla chuan i hril hai tur zia le angai na i hriat lo tur zia po kan ron mu renga kan khongai hle mai che kan sikul kal ho lai kha angai omin tuna ichunga thil lo thleng mek te ne na khai khin chuan adan adang hle ang tiro keini po in mak kan ti ve thowa mumang mai ni jok se kan ti hle ani poisa tam tak englai ma a kan mu ngai lo asing te la kan don ra chu nang kan thian englai ma a kan thei hil ngai lo tur chuan i lo seng ta in mual phona le ming chiat na chu i lo phur pha ta ani hi thei ni se tuna kan poisa zong song hian i ming chiat na chu khu le kan du tak set ani ti kan han hriat ti ra che i mo mona kan om anuam theilovin zan po kan mu hil tha theilowa mumang mak le rap thak pui kan man pha a launa in min tuam ta ani iming chiat na tura kan poisa don zong song hi halral vek mai kan du hial ani moi pui kha i ria anga i bial nu kha in me in om dun le in kan ria a nu pa a in siam ula kan du tak set ani i la reng anga moi pui te na kan in kom ho lai te kha khang lai te khan i tan thian thaber angin kan om thin kha khata kan hlim thin zia te kha o kan chen na IPRO office le tourist lodge kha i ria ti ro kha officer vaitlang wal khan moi pui kha angai zong na sa ema nupuya nei thei dan po azong na sa hle maya keini thian dun tourist lodge cheng chu moi pui awang in min tlon na sa tamaya thei top chua pui turin min ngen thina kan than pui chuan tourist lodge hian kan du chen man choi lovin kan om theianga eile in po min tum sak fekang ti in min thlem thina keini ero chuan tongkam mai in ole kan ti ringota engma ti kan tum chuang lo moi pui po chu film khur tur le fing taka om tur in kan hril ruzok thina chung thu te chu moi puin a hril thei fekang che nang ne na in ngai zon thu hi vaipa chuan engtin emo alo hrewe ta a keini thian don min zo la in engma kan hrewe lo kan ti mai thina abak engma kan soi du lo chu ta tang chuan a om anuam thei to lovin a khosa zia po adang tariau maya kan ruma alo kala tranpui turin min ngen tluta keini chuan kan tranpui reng che alom kan ti mai thina chu ta tang chuan a hota lo mai che a kan bula po a soi chuak hiala rammuan hi kala ti ming chia ang rammuanan moi pui anei lovang keiman kaneyang rammuan hi kala hek ang ati thina ma se ati du tak kan ring lova ine na po kan soi du kherlo ani kha tlai khat chu kan ruma alo leng le a chumi tum chuan aron hlim lut hle a beklian taka hian poisa aron akpuar lu maya dokana poisa chu ada a atelin a han chiara cheng zanot tel le cheng somnga not tel ani a avain cheng singa ani nui chungin minron ena hei hi nangma ni ta na karon ken sak cheu ani hi avai hian in ta tur ani ang min than pui anga kan hlotlin chuan adang po khapele ang cheu ati tamaya enge kan ti ang kan ti a ani chuan hetiang hian thil arua man ani i thian nu hi rammuanan apong swal angin police in report anga rammuana chu police in an man anga aming a chheder don ani tin kein chanchin busang sang ne na rammuanan nula apong swal thu kalau then ve anga an chua chuai mai don ani ti chuan rammuana chu amol phona sa anga moi pui pon aban san mayang ti in athil ruwa man chu min hril ta a keini chuan chu tiang thil chu ti lo tur in thei to pin kan nge na ma se nui sang chung hian min thlem hawa poisa te chu a han khoi vela report in thelu vele thlona in silsar thlengin in ho ngal anga in tan engma lo om lawang thlona ticket po kalo boi pui vek mayang ati a min thlem na samaya atopa chuan kan poisa du wang chawin vaipa thu chu kan pomta a nangma chunga thil thalo tak ti turin vaipa chu kan thurol puya zan khat thil thu a cheng singa kan nei tareng maya chumi zan la chuan
atu ka thelu tur le kharap thlak tak chu kan pathum chuan kan han buat saita a report thelu tu chu keima kanita ani chu atu ka chuan officerin alo hual lok mi pano pang chu cheng som nga pe in thana lama lekha keng tur chuan kan tirta a keini po chuan dar som pani a thlona a silchar pan tur in kan in siama ticket po officer chuan alo level vek to a ti chuan chhun dar som pani a chia silchar panin kan thlok chuak ta ani silchar atangin he lekha hi kan ron thon che ani in soi film kan tum lova kan thil ti suala chuan engwang ma in kan film theilawang keima ni wanga i ming chiat na hi na kan ti in hreom kan ti em ani ti kan ron thil du che a hreom kan ti em ani ti in ron thil che kan du mai ani e ngaidam kan ron dil don lo che a dil ta ka po kan in ngai lo i thu ani e abul tum tu ber chu IPRO kha ani amarem ruat anga thilkal vek ani si a ingai dan tan anita ithiam chanzia chu reilote a alaron lang chuak theyang ti kan ring thlatani rinpui le athian nu kem silchar kachar ti in alo in ziaka ole khati song kha bungli na lo ni le phot selangin adot le hianin bung khachi awam to dona ti chuanin atop to dona ni ole khongai takin thil pakhat chi kan longen le chewanga kan video te viewer kan nei che thei em maya khongai takin viewer hi kan nei tam ve thei nan min lo share sak zel ula group pakhata tal emo ti khan in thein anga min lo share sak turin in tran puina kan ron dil mol mola in puina kan mamo ani in zawai chunga thin lung takin lom thu kan soi mol mole kan lo me